sa khuana kan ti hian mihring ru an he ma thei ber ome sa khuana hi ani dan tur ba ka akal sol to lai leng chuan enganga lian le rit ngong kolpo asutliak boi mai thina chu wang chuan sa khuana hian thil hlo om tak le rap thlak tak a thlen fo reng ani Christian ti a inchal ko ran pakhat ka riat chu an doctrine le rin na lai mu a khir riau maya a ko rana cheng te po in an rin na lai mu tak an khe thleng thei meu lo ni in ka ria ko ran kha ka vadem ringot lowa amero chu bible in min ko mu aya zaw mi mal ngai dan huang kan zau vakhian society le sa khuana nuk thleng a khoi poi thina wangin ngai to na phim mang thiam tur le thliarna tlang tin atanga bel chian angai le in ka ria ko ran pakhat chuan bible arin na chungchang a soi hi an choi vong viau maya chu ko ran chu member an pung chak lo viau boka a chan chu an dam lo khosi khuna po dam doi elowa rin na a dam chu tur ti ani top mai member te an dam lo in ko ranu pa ten an kan ve fowa ma se dam doi ei phal ani tlat lo ngai lo ang hian mual an liam zel ti ang deuh khan dam doi ei ser ta fam chu an thing hau ngau mai ani he ko ran hi kamel rian na chan chu a ko ran member tlangwal pakatin thir sakor aru ka wanga reve chau kani he ru rupa soidan chuan sikul atanga ka hong lam ka khuwa asika malaria nan na ve kania wangin kong laka tlun mual pho ai chuan mi thir sakor ru in hongila kong laka tlun boi lovin in ka thlenganga azawani mai tin kan ko ran ho tu te po in rin na kan nei phot chuan ruk chu rin na in atleng fai le vek ti a min zirti rawanga mi thir sakor la ve tamai kani ati a amak ka ti bang theilo ani ber mai pa theu hi kan van kong zo dan ai nang lo thei khop mai pakhat le chu kan nau pan lai a thil thleng ani a arap thlak kher mai nu pakhat chuan alo fe na a abeng atang ngei mai odang lam tak a hre thina tong trai ro vok tal ro mi thi kai tho ro ti te ani nuk hloma ni khat phei chu thalwa ek char la in ruwa sur tur in atong trai chiam maya atong trai zo chu mak tak mai in ruwa aron sur tawak maya an ko ran upa te chuan zol nei ro pui taka an ngai mia mai ani ti chuan ni khat chu mi hlim nu chuan o a hrele ta a chu mi tuma o riat chu ifanu kha chek lumla I tong trai dam le don nia ti ani tlai eng rong bol hun alo thlen chuan a fanu nei chun kum sari mi riru thiang lim tak mai chu a sikul bang alo ho a ati dan pa nga in khuma tui takin amu hil le barbara chuta anu pathian riat tirna ole ram huai o po thliar ran tum lo milim rui anu chuan a choi do kana a fanu amut rem sau sawa tui hun na kianga thing e na rei riam vervor chuan chu nau pang du om tak ngonga chuan a chek ta chor mai ani milim rui taksa chen na chang ti zalu tukin athi sen zom pui rila ra chu voi thum te meu zakkawin a chek ania athi chiang kher mai mitawa mutu te chuan avun puin a fanu lu ala khai tang ram ani anti chuta chuan le chu milim nu chu a fanu lo tho le tur in a han tong trai chiama omzia om to lo a fanu chu thi tur in a chek hlum miau to alom a in chir lu tuk chu a top mai ani arap thlak kher mai zandar soma police an ron thlenga chu nu chu an man ta ani sa khuana rau sual thila hi chuan mihring te hian ransa thluk lo chang kan nga thin viau reng ani sa khuana thila wanga thil rap thlak tak thlen dan chanchin hi han mel riat ve te the Johnstown massacre zirtirna diklo awanga in suan rap thlak tak mi zakwa som pathum la in nunna an chan dan hi khovel makti atling hial pathian thu hi kan mimal ngai dan a kan kal for pui viau chuan thil hlo om kan hnai le thina pathian thu a enge molai bi kalwung pui wak te hi thil thaber ani MT hi kan ngai tu fo a tha in ka ria lal i suwa hian an hung zui tu te hi eng anga om turin nge min du a eng ti turin nge min du ti hi bible atang hian kan zir chian fo a tha pathian thu te hi keima ni du dan a lo her rem ve hi a fu ber fo lo ti hi kan riat tlan a tha karon soi ma satel du boka bible na min hril atum hi pathian ron chunga riat fia kan tum hi a tha viau thino me heng pol ho te hi
an makna chu an ho tu te thu a koi angila an zom vek zel mai hi ani an mani chian na tur nge ya po an ho tu pa te thu hi an hnial ngai manglo ani hetiang pol din tu te reng hi chuan mi hne the na riau engemaw power hi an nei a ngai ani thin kumsang kha zakwa som nga chaukan thurhil tu pakhat James Warren Jim John chuan America Midwest Indianapolis The People's Temples anti chu adina atira chuan member po an tamwak lo ma se mihring in tluk tlan na lamte soi chozelin ama chu khovel boral mai tur atanga chan chuak tu om chun ani tur thu atlanga pui chhoda zela ti chuan zui tu alo nga chove ta tial tiala sang kha zakwa somruk panga khan California lama a in son le a heta hian an pol chuan zui tu an lo nga chho ta hle maya ama zui tu tamber te hi chu African American hote ru lama har san na nei tele khotlanga tuitlawak lo hote an nitlang puiloma ti chuan reverend zona wantlang ta na in man na chu alar chho deuh dewa kumsang kha zakwa som sari parukhan San Francisco Housing Office chairman atana ruat anita ani ma se heti lai vel hian chanchin bulama te an pol chunga engemaw thil thleng neu te an chu atanta a poisa le an thil nei engemaw in lak sakna te in soi sakna le sex in man kholo puina lamte an pol atanga bantum in thana lam hial te soi rik awm ta ka wangin kumsang kha zakwa som sari pasari khan John sa chuan The People's Temple chu Guyana lama asonta ani heta hian Johnstown na ramtelein a hu howa ko sakna mun chu asiam ta a veng tu pol big mi som ni velin siamin chu mun chu tuma chhu san phallowin asiam ta ani heng aveng tu tele ama ba khi mun danga an kal phal sak ani lo ti chuan an chanchin soi neu om renga wangin Guyana a US embassy a thok mi pani Leorian le Richard Dower le chanchin bumi engemaw zat te chu Johnstown na chuan endik turin November ni som pariat sang kha zakwa som sari pariat khan an thlok lut ta a ma se thlo na tum mun atanga an thlo chu le ma chuan chu pola veng tu sipai te chuan an ron kap ta chiam maya atam jok chu an kap lum nge a heta dam kho chuak te soidan chuan John sa sipai te chu kholang main an che a engma poisak an nei lo ani an ti heminu lok hian John sa chuan tu soina anei le a hemi tuma athu soi hian a ho te zong chu mani in tilhum turin a thlem thluta ani John sa chuan apol te hne na chuan ekhovela setan an ro a rel treu to ziate atlan bo san na om chun chu a hun aron thlen ma a an mani ina he khovel an lo chu asan mai chu du thlan tur om chun ani thu te thiam takin an soi phoda ti chuan thei tuile tur chak chi cyanide chopol chu an semta a an vai chuan tur chu anin tavek mai ani a in ve du lo te po chu a sipai te chuan an in lui tir zela a topa an mani po chuan anin ve ta a hemini November ni somni sang kha zakwa som sari pariat hian member zakwa som pathum te chuan an ho tupa James Warren Jim John ho chuan he khovel hi a hu hovin an lo chu asan ta ani he thil thleng hian khovel pumpui adeng chuak nga la he thil thleng chungchanga khovel in mak ati mai chu mi chu ti zat mani in tulum tura Johnson a han thlem thlumai thei hi thil mak tak ani sa khuana awang hian mit alo del thei khop mai sa khuana po ni se eng thil mai po hi ani lo zonga lak vung chuan engma hi tha alo om tak lo ani